Han dak ula, thla hmel pawh khi han en ve teh u. In thil tih tum rapthlak tak mai hmu ve tu nih hlauin far thing zar phenah a hmai a thup chawi chawi khi hrehawm tiin a hmel pawh thisenin a sen rum tawh khi tun hnuah pawh thla ral lam hmel in hmuh apiangin zanin a in thil tih hi in hre chhuak leh thin ang. Midang chuan thla chu eng no viauin hmu mah se, nangni hi chuan a hmel chu thisen luan ang maia ngui hmel puiin in hmu thin dawn a ni. Tuna thi teh ri te chu han ngaithla mah teh em? Lusun tap thawm ang in ti ve lo maw? Mi pawi sawi hlei lo thah chu ngaithiam lovin leilunga thil siam te pawh an rum tawh a nih hi. Aw Lalpa, pawi sawi lo thisen an chhuah hi phalsak lul teh suh. Aw Kunz, Kunz, kei zawng ka keh chhe dawn, ka thisen in a tlin ve meuh lo. He mite nupa hi zawng zuah mai teh. Mi thah hrim hrim i duh a nih chuan i khan daih kha paiah khung lovin Golo thin hnunah khung zawk mai nang che. Golo hi chempai dik tak tur chu a ni zawk.